Lawmna tur hlir a lo ni. Ziaktu Sangte Ronald, Tirhkohte bung 70 chang 28 leh 31. Amah avangin kan nung, kan che, kan awm a ni si a, tia an sawi ang khan nangni zingah hla phuahtu thenkhat pawhin keini pawh a thlah te kan ni tia an sawi ang kha a ni. Khawvel pumpui hi dik taka ro a rel sak hun tur ni a ruat fel tawh a, a reltu tur pawh a ruat tawh. Mitin hriat atan chumi chu mitthi zinga ta a kai tho a ni, a ti a. Pathianin a duh takin mihring a siam a, amah nena leng dun thin turin a ni. An mamawh engkim a pe a, tlakchham engmah an nei lo. Amaherawhchu, Huan a thei pakhat a chhia leh tha a mi erawh ei lo turin a ti a, an ei a nih chuan an ei ni la la in an thih tur a hrilh lawk a nih kha. Mahse thu awih lovin an ei ta a, thiam loh changin Pathian nen an lo inthen ta a ni. Chatuan nunna nei tawh lo thlarau thi an lo ni. Suala tlu tawh kan nihna sual avanga Kan ti engkim maiah tha awm lo, Pathian ti lawm thei tawh lo te tan chuan a hmangaihna avang chuan leilung pian hma tawhin kan sual tlan nan beram no hmel hemna reng reng nei lo chu min lo ruat fel sak vek a lo nih tawh kha. Kan phu ve reng hmu kan nih lai hrem hmun hmabak mai tawh te hi. Kan sualna anga kan chunga a ti lo hi chu kan va van nei tehlul em? Thi hlen tlak hrem phu lutuk te hian nunna kan lo neih leh nan Pathian ngei chuan a van ropuina kalsan hialin mihringte angin a lo awm a, kan sual man hmuh tur thihna chu Kraws-a a thihna hmang chuan min rawn tlan chhuak a, thihna hneh a a tho leh nun chu kan nunah min lo ruat sak tawh a ni. Lal Isua Krista zarah mi fel kan lo ni tawh a ni. Kan han sual bawk bawk chung pawha kan nunna zuah a la ni reng mai te hi a zah ngaihna avang a ni tih hi i hriang u. Hun tha kan neih lai hian kan nunna turin a hnenah i inhlan ang u. Sual bawi lo ni tawh te kha Lal Isua thisena chhuah zalen kan lo ni tawh si hi. A tam thei ang ber sual hian min neih let leh tumin min chang reng thin a nih hi. Thlarau lam indona a nih ngaihven miah lo leh chatuan thihna kalkawng a nih hre chang lo hian mahni duh ang chuan kan nung ve ang chu ti rilru hian kan nung tawp tawp fo a nih hi. He bumna hi hre chiang ila chuan thihna ata min chhan chhuaktu Lal Isua hi kan phat hauh awm si lo. Bum kan nih lah hi kan hre lo vek zawk a nih hmel hi maw? Hetia suala kan la awm chung hian Lalpa chuan a hnena kan kir leh hun nghakin min thlir reng a ni. Kan sualte sima a hnena chatuan nunna nei tura kan kal hi a duh em em a ni si a. Keini lah chuan kan la nung, dam leh la che thei te hi Pathian avang a nih hre lovin sual tan kan pe zawk thin a nih hi. Krista chu kan duh lova kan hnawl a nih chuan chatuan hremna ah hnawlin kan awm ve ang. Tunah hian Krista ah chuan thil siam thar kan ni vek tawh. Pathian fa, van mi leia la khawsa hrih chauh kan ni. Krista Isua a kan chan lo hria a ringtute hian chatuana nunna kan nei. A ringlotute erawh thiam loh chang an ni. Ringtu kan nih leh nih loh chu kan thil tih leh awm danah a hriat thin. Misual chhandam vek tawh kan niin he leiah pawh thlamuantu thlarau leh kan mamawh engkim min pe a, chatuana nunna kan la chang bawk ang. Lawmna tur hlir a lo ni. Habakuka bung thum chang 70 leh 80. Theipui rah lovin grape rah dawn lo mah se, olive pawh rah lovin lova engmah thar dawn lo mah se, huanga beram bo zovin Ran in ruak vek mah se, Lalpa chungah chuan ka lawm zel ang a, min chhandamtu Pathian chu ka fak zel ang. Lalpan malsawm cheu rawh se.